Olive ina chuan Korean TV series One Sunny Day kan en hole adona he series hi tlangwal pakhat Jeju Island a kala mangai na dik tak awaton tak dan chanchin ania chu amiton tharnen chuan beiselo tak tak thil tongin chu chuan an inkar ati thuk sot ani tlangwal mel thatak pakhat Kim Ji Ho wa chu a hna tan seminara atela a hna chu an company tana event board seina tur hmunma endigle chui chian ani Seminaran nei lai chuan Ji Ho chu aril ruwa pek lo hmelin angui hmel hlea a thin lunga lungchian na omte chu lan chhuatir lo tum sham sham a angber hi a chan chu hunrei po liam lawa khan abial nu nen an intrena abial nu a thin lung zong zonga alo hmangai chuan ngai zong dang nei sanin akal sanani chu wang chuan Ji Ho chu abial nu hlui laka tang malam alapan hlei theilowa a thin rimin in leichin na thar tan le po chu a hlaw ani ber Jeju Airport hlen hnuwa khwalbuk pakhat Santiago anti lama kalturin taxi ala a chu khwalbuk chu tuipui hnaya omani chu khwalbuka chuan mitam tak a kopine mo a grupa cholmanga zinte chu an thleng thina Ji Ho wa chau chu ama a kalani Ji Ho ama chawa amal taka om an hmu chuan chulai hmuna omte chuan an ruala biar in turle hunlim om tak mangve turin an soma ma se Ji Ho ngui le hlim lo tak chuan reilo te chung chau wa zomin aruma muturin akir le ngal ani amut main an company directorin aron message ailena chuan hlim tak le nuam taka hun mang turin aron shil chumi hnuwa Ji Ho chuan avo em awangin atak sapum pui chu blanketin akhu veka vanduai thak takin chu ina chuan rung ru ron lutin abeka wallet le poisa te chu ala veka Rokani ti asiat nuwa thilthleng report turin police station a akal ngal police station a chuan meche pakhat nen an intonga chunu chuan reilote a chen na ruma phone ati bo thu alo report ve bok chu nula po chu Jeju Island na hna thokpa in cholmangin azin ve hi alo ni police te chuan nula le Ji Ho mun hla taka tanga ron kala chung thil du omlo antong tamai chu khongain tuk thuana tan ramen an chita chumi hnuwa khwalbuk pakhat Rose in antia chuan kalturin thuron an pe ani chu khwalbuk chu khwaljin har satna tok abik takin roktok te tan bika ti ania rang takin nula le Ji Ho po chu an omna masa atang an bung ruala chuakin Rose in chu an pan tangharani khwalbuk an thlen chuan Peter Felmel deuh hian lo chonin an pahnia eitur alo buat sai saka ti chuan an mani chanchin te in shiltonin zanria chu an kil hota ani atuka khwalbuk yang vela eng mongai tu a akal lain ama local chu asupal hlo maya a coffee ken lai chu ati buak saka rang taka ngai dam dilin adanga le sak tur thu ashil ma se a wallet le poisa zong zong ruk sagani ti she chuak thutin engtin nge ali sakang tia chuan alo boi hle a chuta ama anula ton bokha ron langin Ji Ho coffee le na tur chu apek sak tur thu asaya ti chuan nula chuan Ji Ho po chu coffee le sakin an ti zuita ani an inbiak lai chuan nula chuan Ji Ho chu a phone man tir lok tur angenin a aya a poisa ani iliat ma chu amamo ati sakzel tur thu ashil phone chu aman zo hnuwa apekir le in athian nu in ron kol le ma chu azui zel theile theilo azota Ji Ho an lorem ti in nula chu a in zui tir tari ani chumitlai chuan Ji Ho le nula chu Islena pangpar le Grassfield moi tak tak en turin bas an la a atuka Ji Ho chu benga a credit card ti fela la le turin akala akat alak chhuwa theihnu chuan a tho hoi mai chuti lain nula po in phone thar sola athian nu biak na tur alei ve bok ti chuan Ji Ho chuan a research chunzom turin Jeju Island chu afang kwala nula po in chu tho chu alo ti ve boka a hna te chunzomin tourist site atlo kwala ni Ji Ho chu ama chawa ram hnoya kala ngun takathil angai tu alain abial nu hlui ne na an inkar top lai vel te chu angai tu chuak thuta abial nu hlui chu alo mangai tak zeta wangin ala thengil theilo ni in alang tin in ngai hruina thi abial nu hlui apek po chu ala kol reng zana chuan Ji Ho le nula te chu restaurant lian lo taka zanria eidunin an taksa te antiluma khwa avo mai ba ka arwa asur na sa hle
thil an eidun lain nula in Jeju Island a ama chawa akal chante chu jihowa ashil vea chu nula chu publishing company a lekha ziak tu alonia a lekha buzia lai chu azo thuai angai boka chuta thupui pakha chu Jeju Island chungchang ni in chumi tura chu munakal chu ani tuk chuan an eilain jihowan nula chu adam thalo ti sha in aha chiao reng chu a hmuwa in nei tu nu po in lo mu ve bokin aruma mu ha adam turin ashil ti chuan jiho chu damdoi le in turlum le sak turin damdoi dor nai bera avakala nula nuam sam lo mu reng chuan aruma jihowan in tur le damdoi da thoma sha chuan athova jihowa chulom thu shilin angai sakna awangin alom mel hle chumin huwa jihowa chu na chungchang soidun turin aklain ava muwa an company tan sholian thamtak huai hotna tur hmun lo zong turin ashil nirelo te nuwa nula po chu dam fel to in ale khabuzia chunzom turin ahna a alet le to a chumini chuan jihowan nula thian nia in soi hne na tangko la donga chu vele rang takin zong turin achuak ngal engemu chen azon huwa nula ei tur lo emek chu awa muta a ti chuan a phone chu a man tira phone a man zo nu chuan jiho chu pekirin lom thu ashila lom thu soinan sashimi le sakin khwalbuk nei tu nu nen chuan zanria ankil hawani chumi zan chuan an in hria chian zual zoknan an chanchin an in hril tona hun tam tak mangdunin an in karpo athuk sot hle jiho hria chi lovin nula chuan alo hmanga itana ma se aril ruput mangero ala soi chuangam lo muangchang in jiho chu a hre chiang tul tula atopa jihowan tun thlengin abial nu hlui chu alangai tua fo thin ti threchuakin malampan ala harsat zia a hria thiam sak ani na taka chuan jihowa chu abial nu hlui le apasal hual in kara lotla zep ania an in hmangaya wangin arukin an in ngai zong ani ma se tuna chuan ati swal threchuakin athil ti swal ra atwar mek ti a in hria chu athil soifia angai thak nu chuan nula chuan jihowa chu hnemin athin lunga zuya wangin misuala ni lo thu ashil nima sela ani na taka chuan nula chu ahnual ru hle thunga achan chu jihowa nena an omdun the na chance anei ni in alo ngai mana ma se jihowan abial nu hlui laka feelings ala neya alana wangin athe ngai donin ashilo thung tlailama chuan jihowa chu tourist munte fanpuin hriat ringna thil lein a bazar puya chuta Chinese strongin jihowa chu adu thu ashila ti chuan motorbike khalin khwalbuk lama an let le ani chumi zan chuan jihowan nula ina Chinese stronga athil shil kha angai tu aleta athil soi omzia chu a hre thiam ni inalang ma se midang nena inzomna thar bulchan alangam lo wangin a shelo derani atuka nula chu ama police station an tlwa khan kaldun puya asoma ama anchunga an thatna ruletnan government chu aboksin an pe a chumi nuwa pangpar dora an kaldun le a nula in rosen angai na hle ti amu chuan jihoan aleisak atuka nula chu sola kirle atum to a ale khabuzia poimo tur zong zong chu ala khom vek to ani chumitlai chuan jihowa chu mangtha in engtika emo an in mule ani ngai chuan chibai an le in buk le tur thu ashil atuk le a jihowa po chu sola ale le to do na wangin in nei tu nu chu amangtha a achu ama in abial nu hlui lo pek to thi chu apaya abial nu hlui chu thengil hlen atum ta ni in alang a ina ale le nuwa ale khabu anula tonina ati chua chu aleya athona a hautu pa nen biar indunin Jeju Island a thil ton zong zong te chu a share ve bok jihowa ahna a alet le na chuan ailena anula ton nen khan an in hmufole hlaumaya ti chuan chibai an in buk ton le ani jihowa business partner chuan jiho le nula te chu in mel hriat sa an angati ema wangin nula chu a mel hriat ani rengem azota ti chuan jihowan chu nula chu tu emo Jeju Island a aton ve mai ani thu asoi jihowa chana alo hriat chuan nula chu alom lo mel le a ril runa takin chu mun chu a chua san ngala ti chuan rang takin jihowan a zuya in soifia zuin hriat swal mai ani thu ashila chuta nula chuan do chuin amit tui chelpa in a that thu asoi
atuka jihoan nula chu ana thona hmuna awa hmule a address chu ale khabuzia atang alo hria ani tichuan a hmania thil thleng hria swal chungchang soifia le in ngaidam adil non le a chu mai ba ka angai hle thin thu le an in hmu le alo be se reng thin thu a hrilbok chu thu a hriat chuan nula chuan jihoan alo du ve reng ti a hre chuak nima sela abial nu hlui ala du thin e mawang khan jiho anena omdun chu ala tim dewa tichuan adu na chu achiang nge yem ti a hriat chian ma chu in ngai tu ri adu ani hun engemu chen aliam hnuwa jeju alena kirle in jiho a mun lo to to zong zong te chu avatlu a chuti rwalin jiho a poin chu nula chau chu alo ngai tu ave mek boka a chanchin engkim shitlang a kaila ya tanga adu thu chinese ronga a soi chu alai thlengin ala sheveka chung zong zong angai tu ale chuan chu nula chu angai zual tak zet ani beselo takin jihoan athopui tenen jeju island a event an buat sailain nula chu ahmule ta hlaumai ti chuan a hotu pa in a hminga arun ko chuan nula po chu a hoi ve a chu nula le jiho a chuan hming in angchia chia anlo nei ani chumi tuma an in hmule atang chuan jiho le nula chu chuak dunin an in hmanga ina kong chu an zo dun ta ani he film hian hmangai na dik tak omzia le mi pahni ti pal thil thuwa in hmu te po anlo in hmangai ton the dan te min zirtira atopa chuan hmangai na in mi a hun kal to a athin lungna emo a the ngil theilo she omna po ati dam sak thei ti le chumi chu hlimna thar pe in hmalam pan turin apui thei ti kan hmu ani